He thlalak hi in hmu em hmu lo em ka hre lo va mahse he thil hi ah ni ruk January sangni 23 a thil thleng a nih hmel a an innei a nih hmel a ti hian Mizo nu leh sap pa ni ngei tur an innei a an hmel hi chu ti lang lo mai ila ah tih lan kher a tul ka ti chiah lem lo a tichuan he thil hi Ngaihmawh deuh mai ka nei a, chu chu Instagram lamah story ah ka hmang a, tihian ka post a, Mizo nula in hnam dang pasal a nei a, chuta chhapah Thangchhuah diar a la khim zui tiin ka post a, a va na deuh ve le tiin ka post a ni, kan hriatthiam ka ring Mizo thuam an ha vek a tichuan Thangchhuah diar a mipa hian a khim a, chu chu ka va sawi chhuak a, Instagram lamah ka story ah ka hmang a, ka rilru a dek ve zar a ni he thil hi chuan ah. A chhan kan sawi chho zel ang tichuan reply na pakhat ka dawng a ni he thil hi. He thil hian ka rilru a tina khawp mai. Ka thil hriat tawh min thawng ber leh min tina ber pawl niin ka la hria. Ka message dawn ang zawngah phei chuan he message tluka deng khawng leh na tih hi ka la nei ngai lo. Mizo mipa hming Mizo mipa hming in vuah ngei mai in dah ngei mai inti hian mi rawn chhang a ni. Mind your own business bro a rawn ti. Ka hriatthiam ka ring. I buai lohna tura i buai mi rawn ti a nih chu. A na ka ti khawp mai. Hei hi ka buaina a nih loh chuan tu buaina nge niang? Mizo ina a hnam a hnam thil rohlu a humhim nana a au chhuak khi A buaina a nih loh chuan tu buaina nge ni ang? Kan hnam ro hlu tak mai hetianga duh duh a an suasam lai lo hmuh a au chhuah pui emaw sawi chhuah loh hi dawi zep thil leh hnam hmangaih loh zia kei chuan ka ngai a ni. Enge hei hi ka huat chhan em em, enge ka duh loh chhan em em tih hi kan sawi ve hrim hrim duh a. Tuna thlalak a kan hmuh mek hi enge nih kan hriang Mizo fa chuan enge nih kan hriat theuh ka ring. Thangchhuah diar a ni. He thil hi tunge khim thei, tunge nei thei, tunge hreng thei tih hi kan hre theuh bawk ang. Pasaltha ram lama thangchhuah, ram lama thangchhuah mi huaisen ina an dawn theih a ni. Chu chu pasaltha chawimawina hlu ber. Leh mi zawng zawngin an aw rawn a ni bawk a ni. He thangchhuah diar hi a hlu khawp mai. Thangchhuah tura tih ngai chu kan hre theuh ang a, satin deuh thawk a ngai a, tin mu van lai, rul ngan, ah tumpang chal a tam khawp mai. Chung zawng zawng hmanlai hun anga an silai chhiat teh reng nen khatiang huna khatiang ti thei tena an dawn thin a ni. Thangchhuah diar hi pasal tha, pasal tha ah pawh a tawp, pasal tha tawp khawkin a. An dawn theih thil a ni hei hi. Kan Mizo puan zingah hian kei chuan hei tluka ropui tih leh ngaihsan awm tih hi ka la nei ngai lo a, tun thleng hian Chapchar kut nikhua leh eng emaw tih nikhua Mizo thuam inthuam nikhua pawh hian thangchhuah diar khim hian ka la chhuak ngai lo a ni. A chhan chu hei tluka Mizo puan ropui tih leh ngaihsan hi ka neih loh avangin Mizo pasal tha ngaisang leh ngaihlu huaisenna leh dikna ngai pawimawh mi tan chuan he puan tluka ropui hi a awm kher pawh ka ring lo a ni. Chutiang khawpa puan kan ngaih ropui leh kan ngaihhlut a nih lai chuan a neih pawh harsa a nih lai chuan Mizo nu in hnam dang sap pasala a nei a. Chu tah chuan he thang chhuah diar ngei mai hi a mipa chuan a rawn khim a ni. Han ngaihtuah vang vang ila, chu tluka na chu Mizo mipa tan chuan a awm ka ring kher lo a ni. Pawr chei te a awm a, tin mipa tan tunlaia an ṭhui ngote kherh kawr ang chi te, tin thang chhuah kawr an tih te pawh hi ah hmanlaia awm ngai miah lo, tun hnaia an siam thar a ni. A duh duh chuan lo ha rawh se, lo ti vel mai mai rawh se. Kei chuan hei hi chu engah mah ka ngai lem lo a, tunlaia an tih thar, an siam thar leh an cheibawl thar hi chu tin Mizo puan hrang hrang te pawh midang ah foreign atanga rawn kal te leh hnam dang atanga rawn kal te pawh ngaihruih ngaihhruih nan Mizoram an hriat reng nana Mizo puan han pek te leh han lei tir te a tha lutuk hnam dang pawna an tih tir thin a ni. Mahse, tuna mi kher kher hi chu kei chuan ka hrethiam thei lo a ni. Mizo puan ropui ka tih ber leh ka ngaihsan ber, pasal tha ah pawh pasal tha tawp tena an neih theih thil, huaisen leh taimak lutuk avanga neih theih thil hi hnam dangin a hetianga kan Mizo nula ngei mai a neih nia. An hreng ngat mai hi chu kei chuan a na ka ti, ka lung a dam thei lo. Chuta kara mila tina zual em em tu mai chu Mizo mipa, Mizo tlangval ngei maiin a engah mah ngai lo a, i buaina tur a ni lo tia min rawn tawng khum leh ta zat mai kha a na ka ti. Kei chuan hnam dang neih te, hnam dang pasal neih te, hnam dang ngaihzawn te, Mizo hmeichhia pawh lo ni ta se an duh nih chuan pawi ka ti lem lo, ka en liam thei mai, a lawmpui pawh ka lawmpui thei mai. Mahse, kan hnam thil hi chu mi rawn zah sak ve rawh se tih hi ka sawi duh a ni. He thilah hian tuna Mizo mipuite hian min support lo a, min ka rilru nat anga inna ve lo a nih pawn kan pasal tha thi ta te tal kha chuan min la rawn natpui ve ka ring a ni. Tun hnuah chuan he thil ang chi hi thleng tawh lo hram se, kan hnam thil pawimawh leh rohlu bik hi chu hnam dangte pawh hian min zah sak hram hram se, tin, a ti turte lo dawngsawngtute pawn hei hi chu lo chhinchhiah a, lo hriat sak kar turin kan ngen mawlh mawlh cheu a ni e. Instagram a lamah hian a thei thei chuan khawngaih min an follow ve ula hetiang thil pawimawh inhrilh tawn nan te in hriat tir tawn nan te leh inbiak tawn zung zung nan message pawn thil pawimawh tak tak inhrilh hriat nan hian kan hmang thin a min lo la subscribe lo Instagram lam khawih kha chuan khawngaih min lo follow ve dawn nia.